สักเตปอฮีอันคุลิมเด็ดแล้วก็มาจุลายะชวนจูปอจูบาเซขอหนูดูให้ก่อนจริงละอ๋อให้เรามาหนูดูได้หรอจูทูเวลปอจูลปอใส่ดูรำดินเตียฟังนี่ก็รู้ไอ้ปากกันไงจานให้เดี๋ยวมาใส่จานสักไม่แต่chú miền này vàng chuan in trong trai lâu chú có thể chuang lâu vai trong trai em mà hết kia mình sinh ba ngày gần thì tôn nghe hắn dồn ba ngày ăn là dồn chỉ chú miền này vàng chuan anh tin nghe gần thì ăn thì la ya hi bụi thạc la ya chú nè tin bạc khát lẽ cái sợi đủ chú là chỉ là cái sợi ăn than thà rau sual in bua khuẩn nó sắc mà thêm rồi là bộ hay hi apoi khúc mà in sual vàng in chặt lẩu vàng ăn lẩu va thì bây là ati ra trăng in cần tiền mà trăng tổ bơi nó niang cần nu lệ ba te in thà đà ra câu cần in thà đà ra anh ya với ni hen cần tel sầu mẹ cả hệ thêm rồi thấy chú sual a headquarter ani ti in min shilan ni mina khiom ka tikop maya tu na sakte bo chung chang po hi lalpa a chuan chan lian tak ani then zol chang ni lo he ram lai heng lai vel zo ram po aniang kan in tha da na ra ani ti kan than har theina tur ta na man ruwa nia chu wangin lalpa phal na lo chuan ram huai zong zong ta chunga thu nei tu ania setana po hi a phal na lo chuan pathian phal na lo in a che thei mi lo heng ram huai ho po hi an che thei mi lo ma se pathian in tinge a phal leya a mangai a fa te ring tu in tha da te tran lak angai zia và na an ne a Lucifer le a ho te Mikael te an in dova van tir ko ho te chuan an ne sin le ya an pai kha a chu và na an tiang in le ya min tiro seti trong trai na lal trong trai na a kan soi thin kha nia chu ke ni le ya fa te kan ti vele thei ta si lo wa hian dik tak chuan then zol ram zong zong hi then zol mi pui te ta na lalpa siam lalpa ruat ania mà sẽ thà rau xua lại ram huay xua tên min lụa bụi tlat, LSC kan pe ni mai lom, anh này tu te hiền, à con này tu te hiền, chú in đâu na chôn kan lụt tlat mai ni, Arab thak hi cái tiệt mình ni bina min khoi na sát gì khi ta trăng in khua trăng in, thà rau chôn kan in bay thầy, mà sẽ à khom mi bụi tên mun in ken miao chuan, anh này thầy chuang lâu ni. Chú soi lần nghe yang ngay vàng in cái soi phát salo thấy lâu va chú ta chuan kan sa va ya kan in pom plan angai ka ti chú heng thil thalo khang khang te voinia helai mun then zol sualin headquarter a man chan te hi kan in tha da wang ani ko khan ho kan in tha da wang ani ke chu ka huan ni sual hi kan thian te zu in drugs ti no chi zuar kan ti angte zu te po kan do ringot zu hiang ti ka ma kan do rem don lo enge do zok tur a in tu du tu thin lung zo kap sual na tho hi kan do tur chu nia chu mi ne sak tur zok chuan ko khan ho hian tran kan langai lo wa ro rel tu NGO pon tran kan langai lo wa action kan la a khóc trên khát đã phê chuan chiên ni chặt ni alo trên in zuar te an ni phê chuan YMA pon aral lo wa angai sak lo than mua la pon phum lo ani hei hi pathian du dan ani miat chi lo eng ang pon sual ma se mi hi pathian fa Isua Krista khin te fet a mangai te fet an ni a an ma ni bum tu suala kan mangai te
mà ni ina po thà lei thelo siam tu dia bola hi kan huat angai ni với ni sắc tem mu thelo min siam thin tu mò khát tiếng ang kan mangai ta thi na ina min chen na zong zong te hi sual ra mel ma pa na tho ania chu mel ma pa taka chu hosi lovin chenom khoveng kanin homai maya i chung la ka ta chu kan than har theina turin pathian in voinia po hian sakte ami anglo ber kal tlangin he khotlang po himin ti har du ni ama sabera ama kan hule mulo lam chu thu than ni ro se eng po ni sela voinia hetiang ang kan ni na zong zong hi chan om lovin lalpan eng ma then tir ngai lo chút tí ni chuan a chana hi kan ngai tu ma sak thina ngai ani a chana kan khiat chuan chumia chuan siam that na thin Joshua le a ho te Israel fa te i ai Jericho kharo pui takin kulian lutuk to torot mangin an ne a pia le loka ai khotere te kha an va beile chu an ne te tatlat lo angai nan shelowa mi pui zong sung an bethela an trong trai le ya an bok khupa an awa pathian an awa ma se pathianin Joshua ne nai ti nge ti Joshua ti ngei bo khu reng thoro a chan hi zong chuak ta che in zinga thil ti dik lawan omani a ti a chan an zong chuak ka lui lon thil an lo la a chumi an pai bo nuwa chuan ne nan chang chu chulal pan he khotla nga po adu awangin ke hian tharau mitin huma ila kan he lo bang chu a om zia chu ni ani le chuan en tingin nge tu na hianin ti la thai ti dan per ni vai ni a pathian chu kan lama tang reng ka bei dong lo wa bei don chu ma se kan om dan pa ngai kan zon dan ang ti me ang eng lo chuan abula po kal kal mai la kan thei chu wangin nakina ti me la trong trai ho na po kan nei anga chu mi nuwa chu mi chuan chulai chu atia chu mi chuan chulai chu ti zong zong te kan lo zon to na zong zong te ril ru ha kan da traffic anga lalpa ne na kan in han nuwa kan du na kan kok chuakang ma se hun bi le eng lo in khiat tir la i pan ni te pon pakhat kha chuan in bo pala ol theya i chu tiang ang chuan kan zong ang chu karil ru om dan chu tong trai ruang te nei pasak phat khai kan in thla nang lalpa ne na mit varna kan dilang kan ril ru ngai tu na te min hruai turin keima ni mi sing chon selai son ni om mange kan ti mai ama zokin min hruai sela i chu tiang ang chuan voin ni chuan ti le ila ka du amo kan ron thleng chho thei ta rau ta chuan tlem le tampo ni lo nia amu tur chuan pakhat mi pakhat to em mai ni chu ni wangin chu tiang ang chuan malak tum tai la vo in ni chuan tha in ka sia chu tu na tan chuan in kha khanin selangin apoi mo ber chu sakte kan mu lo ai hian a chan lewa kan khotlang kan ram hian sual kan vul lian to lu tu ka hei aya boy na hi atam tu lang chu kan veya kan siam that lo chuan chu ke chuan ka vei ber so nimina ka tong trai na ramaron eng lo chu nia lalpan min om puya min zon pui min eng lo chuan thau te a ka Aria Jim. ani chuan ta chu lo chu mi đã chú khú ta buồn dar thum le mi song pakhat an da tar thum
อะไรตัว ก็เราอยู่ชกของกู ไม่ใช่หรอ นี่เขาจะมองเดี๋ยวช่วยไล่จางจุกันไฟอินเหลืองนี่ได้ไหม เนี่ยเขาเสียตัวก็ไว้ใช้